kumsang ni le pakua April ni som pakua neya Jamaica a Sangstar International Airport chu are kher mai anram mar chaka thlona trum mun lian ber hi khwaljin veivak lu chuana berani awangin chunlama chuan alun theiviau mase chu mizan chuan thlona thlok chuak tur antam tolova nikhata are lai ber anita hial ome thlona thlok chuak tur zinga chuan Canada lam thlona Kenjet flight 918 po ain sing save meka anmun pui Canada a Nova Scotia khwa a Halifax thlona trum hun atangin hemini hian an thlok chuaka Jamaica a Montego Bay a hian an trum hnuwa Cuba lama an mi phur then khatte an thla lenga chutatrang chuan Nova Scotia lam pan le turane zandar soma chuan thlona chuang turte chu an chuang feldeu vek towa endigna hmuna mi then khat tlem te an labanga labang te chu hanen mai poin khwaljin an ni ti hria thei mai ome anjinga chuan tlangwal la patuai deuh mel thang reng tak mai kekorbul ha ain tlarvea hanen mai chuan Jamaica mi hausafapa aninge yang ti turane endigna hmuna chuan thir lamchi an paile pailo enna tur paltlang angaya veng tu pakhatin endiga tum chuan chutlangwal chuan adu ta der lo maya endigna paltlanga hnein akor hnuai tang chuan silai aron phor chuaka rang takmain thlona lading Boeing 737 Kenjet flight 918 lam chu apan zuita ne thlona chuan na thok mi pariat le Cuba emo Canada lampan tur mi za somnga pakuate an thu thap to an thlo chuwa ma havin hruai koyan ni don ti ngai na reng reng an threlo silai keng chutlangwal pakhat chu thlona chuan aron luta a silai ron lek chhuwa nen chuan an rideu ngal hat thlona pilot Captain James Murphy chuan enge thilom ziatiin cockpit atangin thilom dan thli thlai turin aron chuaka cockpit chuasan rual hian co-pilot le flight attendant pakhat chuan kongka an khar le chi aboka thlona hruai koitu tlangwal chuan silai lek chungin zana hian Jamaica chhuwa san ngei angai thu pilot chu lo hrila pilot Murphy chuan tuyal thei thun anlama mo thuin achang ve thungane chu tlangwal chuan athil ti chu ati mai mai lova silai me puanga yani poin timna anei hlek lo tilantirna tan pilot nena chuan he thlona chunga hian pathian kania nunna lak phei chu kachak zong takaniyang antia silai pakhat mangin mi pakhatin thlona hruai koi chu anita der mai he thlona thokjinga hian Carolina Santizo Arialai kumsom ni pariat mi achuang telvea tharuk chung chu flight attendant na alo thok to zantin Toronto tangina jin chuaka afapa enkol turin a hole mandeu nge nge thin ama hi Guatemala tanga Canada a nun thajok beiseya lu chote jinga mi ania saptrong koi khatpo thiam lovin adam chuak ram ani ber mai tuntruma hian chol mang thei ani lain nathok pakhat adam lo wangin a ai athosaka thlona hruai koya a ko ri ziale amo phurna san turzia hriani se chu chol a mangtlang du ngei ome thlona hruai koi tuin malama boruak an siam deuh hat lai khan thlona laita ariala hi omin customs form alo sem kwal meka thlona chuang ten nung lam anron pana silai keng mi pakhata chuang ve tian thila tangin thilom dan chu a hreve chau nge nge an thil ton chu a thalo hle ti hrathiam ngala mase flight attendant aniangin mo phurna nei tin hrathiam ngal boka thlona malam chu avapanta ne cockpit kong kharbula tlangwal pakhat amit menga tanga durum mel tak chuan pilot Captain Murphy chu a ngonga silain alotin meka ariala chuan ti ngaina hrelo hle ma se a tho pui Captain Murphy chu nut chia theiani lo tin hria flight attendant te hi engdin muna po nui mel le hoi hom mel pureng tura zirtir thin ania engemo anti sual palani poin nui mel puchungin anti sual pal chu ti that antum le turane he zirtir na hi ariala chuan andin muna athok kherangem ti por hatiam lo thlona hruai koi tu chu nelom takmain avanuya
tlangwal po chuan silai keng chungin alo nui let ve mai bokane a hnuwa hriat le danin thlawna hruai koitu chu Stephen Fry kumsom ni pakhat mi aneya Jamaica sumdang hausa fa pa ne anchung ko din mun ngai toin school thabera kal theitur malam eng tak nei ani laya thlawna hruai koya firfiaka achetlat mai chu ariala chuan angai na a hrelo hle ril rulama har satna nei ani te aring rumruma ma se fin fiana engma anei lo thung Stephen Fry chu achi ain aphili na samai towa asilai ken chu metpuak theireng ani ti hreboka aril ruphili lutuk beng dai chu namasa nei angai ti ariala chuan a hriane Fry chuan a thil phut chu na thokte hne na chuan an soita dollar tluk le ding on khat angia them maya chubaka thlona chuan Middle East a thlok chovin chutatranga US alu thlak le a Cuba trum angiat boka thlona thokte tan chuan thlona thlo chhuwa tir lo emo an thlo chhuwa hun tur chel khot lai emo chu an ti tur ani angin Fry hne na chuan Middle East thleng turin tuial thei an mamoa tuial thei le na tur sum an mamo le zual ti te an hrila Fry poin apom viau ninalang thlona hian passenger mi za somnga pakwate an chuang tel kha neya chungmi te himna chu ngai poimo masak ber angai boka ariala chuan Fry thil ngia tangai toin passenger te himna tur chu a om thei donin a hria a Fry hne na chuan ruwa manna aron siam ta ne heng passenger te hi chol mang te ani hloma mi hausa tak tak an ne chua zalen la annin an poisa ip an hnu chia thungang chenga idu I muanga annin an du an mu ve bokang antia Fry chuan angai tua wangwang nuwa ariala rotna chu apom ta ne Fry chuan Captain Murphy ya ariala chu ami hrena a mangzui le ta alua silain aron tinzui velea pilot chu thlona tinunga thlok chuak turin thu apezui ta boka mase pilot hi ache son du big chuanglo Fry thinrim chuan silayan metpuak ta kongka bulka fuin thi le hlia mero chu anom lo hlau thungane ariala chu passenger te himna ngai tuwa thlona hruai koitu betu bera atang zuita thlona tanga passenger te him taka an chhuwa thei dan tur chu angai tua berane mase Fry chuan mi zongjong chhuwa chu aphal ta haulo mai rik rum thila chuan tura tanga chuak te chu ariala I ako kirtira flight attendant dang chu passenger ten engen ti report turin ako telbok flight attendant ronkal chu Nicole Rogers si ania thlona hian khovel fanacha ke mawanga thokania mase zanlama hlir kongaya chia an thlo thina wangin atu mangero chu ala mutalem lo ome Fry lama kal chu a hreviau mai mase flight attendant zinga a senior ber ani miawa wangin chu mo phurna chu akowatla ariala yang bokin mel nelom tak puchungin Fry lam chu apan veta ne ariala I rotna le Fry rem tinangin Rogers chuan passenger te chu an chhuwa pa an poisa ible thil hludang te thlona hnu chia turin a hriatira passenger te chu thlona malam atanga chuakin an poisa ip chu an ron the thlazela sum atling khom hnem viau mai angonga silai tin chunga ril ruchi ai eilo ariala wangin darkar khatnuwa passenger za somnga pakwa te chu thlona hruai koina tang chuan him takin an chuak theya Fry chuan na thokte chu reng zuin thlona chuan anin kal khum le ta ne thlona hruai koi ani thu hian thu nei tu te beng athleng toa in biak na nei turin police lam chuan Reverend Courtney Walters an pe pop ngala hepa hi police chaplain hluile Protestant minister ania FBI te hne na tangin mi hren chua tura in biak na nei alozir to thina Montego Bay thlona trum huna thlona hruai koi tu chu in biak na nei pui turin thu nei tu lamin an roi le ne thlona trum huna chuan awatheng ta tun trum hi Jamaica thlona hruai koi thlenna masaber ani wangin aril ru achi ai ve viau ome thlona trum huna chuan firfiak do tu ten tran mun an lo khwar fel towa
eng tiklai poa silai me puana thleng theiani tivahria a hna chu ati hu phurom zual ta sau ome Walters chuan cockpita intercom mangin Freya chu an be popa in remna neidan tur chungchang te asoipuya mase Frey hian an in biak na nei chu angai sang lo khop mai pastor chu tha awawa ami hren te po aka hlum vek tur thu aron soita thunga Walters chuan o kadam takin in biak puina chu nei tum hle ma se anin biak rei pole Freya ril ru chu a hne don lo ti hrechianga thu nei tu tele fir fiak in biak na chuan omzia anei theita lo thlona chunga omte sahim na chu an kuta a in ngat ati theita ome Frey chuan na thok mi panga labang cockpita mi te ti lo chu a thut khom tira silai nen nung lama a thu ve thunga pon lama tangin in rem na nei a be se yom to hek lo le Ariala chuan hima an chua theidan tur chu adap kwal le ta Frey hi mi hrin na lam mu tirin a khongai na kai chua tumila kan him thei mial mai theiani tiril ru aputa anin hrendar karia chung chu Frey chu thlona hruai koi tuang ni lovin tlangwal pa ngai angin athiamang tok tokin ati ti puita Frey poin a har satna to te a hril vezel boka anu le pa te in thena wanga aril ruha thu te thlengin Ariala chu a hrilane in biak na nei tura pastor Walters an roi ain Ariala chuan in biak na chu akal pui hlot ling ta zo ko me zan arei zela Frey chuan do theina tla chamin athin chetul tul to boruak atang rukher mai thlona tuian thun reilu tuk chu angai theilovin ami hren te chu tha avau sek to boka hetianga an khot lai chan hi thu nei tu te chuan thlona chu ne chu turin ruwa manan siam mek te ro chu a hre hau lowane Frey chuan Ariala chu cockpit kong khar hong turin thu an peleta Ariala hian security code a hriat lo thu le aka pani chuan afapa atnu chia ngai don ti te a hrila Freya thinin atuar talo alua silai tin chungin apoi ka ti reng reng lo ifapa po ka zong chua kanga ka that veang ati ta hlur mai ane jingda rukle chan ve arik chuan khuwa war tran to a pon lama om police te chuan an chan thatna thim thama che chu an hlo ti riain chet huna an ngaya a cheber thlengrok turin anin buat sai fel to ne pon lama chuan mi hring veiwa kan om ti hria thei turin hlim thla aron lang le thrina flight attendant Nicole Rogers khan a mu chiang thei viau engwanga thlona chu ron throng thut lo ngen ni ti hrathiam bik lo Frey point hlim thla che chu a mu le voi thrina thlona tuk ver a khartir ba ka na thok te chu thom hnoa an lu tuam turin a hril tamaya an mel mulovin a that don nianga in an mang ang hlom kher mai mase thlona chunga silai puak thom hriat turom main cockpit atangin Frey chu co-pilotin aron be popa thlona tuian thun fel to thu tele tuyal thei phur truck chu ala omem tian fia turin aron tia Frey chuan Roger si thutna bula tukvera tangin pon lam chu athli thlai ta ne Roger sian apon fenin alu tuama mase chet dan tur angai tuana sakhop mai kang thelna bur chu emo suitcase manga hlape mote aril ruwa alang mana mase silai keng beitur chuan ari sa sang lutuk achengam bik lawane Frey chuan a in siam remna Roger silu tuam na chu tlem aron ti thla a Rogers chuan thila mu theita a mu masak ber chu thlona chunga firfiak do tu commando te ron lu tane Frey chuan silai nen alo ma chon don ti hria ngai tua po ngai tua chiang lovin athil mu thei chu rem changa alata Rogers chuan Freya kut chu avaman tangot maya achung lama athato pa her sakin silai chu chua tatla Rogers chuan silai chu charin Ariala ilama athe pheya Ariala chuan commando hnena silai chu athe velea Freya thinrim in thro sakara meiche pahni te huai se na wangin chu thlona hruai koina chu atop ta nuna chan le hliam tuar anom lo Ariala irem thriat na wangin passenger zong zong an chuak theya
Roger si huai sen na wangin silai me puwa angai talo bokane Stephen Frey chu man niin achung thu rel sakania au kil chuan rilrulama buaina nei angin lantir tuma o a hretrina aw hria tangina cheta nina chuane masero relna in chuan atran fung chu hnol sakin kumsom ni chung tang turin achung thu arel sakta thung Canada sarkar chuan kumsang hile som pathum December tha khan Santizo Ariela chu passenger te achua theina tura ahmalak na wangin Medal of Bravery tangkapui ahlana silai chu saktu Roger Sinhena Star of Courage tangkapui chu ahlan vele bokane